Pasaltha Keihranga, Bung 43 na, Ziaktu Vincent Pachuau. Hmawngkawn mihrang rual mi 200 chuang zet te chu an khawrun ram vek tuma anmahni rawn pan mektu te khan rawn zawh tur bihin an thu far mai. An chin bih tura an tlangval tirten ni suk chen vel a nih chuan an rawn thleng hman tawh ang an tih avangin tuman thawm an chhuah tawh lo. Ral ho rawn kalna tur lam chu ngawi rengin an bih thap mai a. Keihranga chuan tunan buaina hi anmahni vang a ni tih hriain a inthiam lo ru viau nghe nghe a ni. Tuibaw hnu a ruh leh thei tawh loh an tih angin siam that leh ngaihna a awm tawh chuang lo va, eng pawh hmachhawn se a ding chang zawk ni ngei tum chuan ral ho rawn lan hun nghakin an thu ngawi ran mai a. A kianga thu pawrh thanga lah chu a mu thlu nge tih pawh hriat loh hian a chhing duar duar a, a tep ang chuap chuap a. Ni pawh suk chen vel a ni tep tawh tihah chuan hmelma rawn kal thawm an hre ta a, thawm lah chu an dim lo nasa mai si. An thawm atang ngawt pawhin an tlem chhe lo tih a chiang hle. Thawm chu rawn hnai zelin anmahni pawh an rawn lang ta. An hmahruaitu pasal tha tih hriat fahran chu a hawi valh valh a. Keihranga te lo channa zawn a thlen chuan a ding ta chat mai. Eng emaw hriat nei ni awm tak hian a hawi kual ruai ruai a, rinhlelh tur a hmu lo aniang a kal leh mai a. Khawli zet infin an ni bawk a, pasal tha ngawt pawh paruk lai an awm ve awm e. An hmahruaituin an hual chhung a chhuak tep tihah chuan Hrangliana silai chu puak dawtin hmahruaitu chu paih ang thlawrin a thal tawp a. Silai dang rawn puak nghal zawih zawihin thalfang leh mau fei a sur nghal sung sung bawk. Pasal tha te tum nghal chat turin an inchah uluk bawk a, pasal tha ho chu a tlu hmasa ah an tang nghal deuh vek mai a. Leithum leh a tan rualpui te chu an hek heuh heuh hle. An sir lam ve ve atanga kah chilh an ni bawk a, kar lovah hmun thuma thena hmun khat chu an tlu hman deuh der mai a ni. Hnung lamah tawlh let turin an in au tuar tuar mai a, hnung lama tlan let hmasa te lah chu an hnung lama lo changtu ten an lo thal hmiah hmiah mai bawk si. An tam an chhuan tehlul vei nen changkel mu tam ngawt chuan awmzia a nei thui vak lo aniang. A tluk hian an tlu zawih zawih a ni ber a, anmahni kai hruaitu tur ber an tluk nghal si avangin an che chu a phet tak zet a ni. An lo channa hmunin a zir bawk a, hmelma lamin rawn kap let ve mah se kah fuh an nei thei mang tlat lo. Phen tur vanna lai tak a lo ni bawk nen, an tlan kaw kalh nuk nuk hi a ni ber awm e. Keihranga te thian ho pawh an silai chu kap thuai thuaiin an sawh nghal mawlh mawlh zel a. Bawmai an la tum lo va nih hmel, tumaiin an chan hmun an la chhuahsan tlat lo. Ral ho phen tur zawnga tlan kaw kalh nuai nuai te chu an sai let hlawl hlawl thin a, chuti ngawt chuan rei an tang zo dawn lo niin Zawl val upa Ropenga chuan a hre ta deuh aniang. Uipum tia vel lek ding thiang kar atanga dak chhuak da da in biru chung chauh khan em ni min beih ngam? Pasal tha in awm nang e. Mipa leh mipa chu chem nen kan inhmachhawn a ni ngai e. A han ti lang lang a, Pawrthanga chuan i zak bal a nih chu tih phaina silai chu a han hmet puak dawp a. Dawngzawl val upa inphenna thing chu a khem nghal sawk mai. Chutah le, ring zet hian Hrangliana chuan, Buang aw, mawngkawn mihrangte kan ni ngai e. Khawi nge pial ral thleng rawkin nawr ang aw? Tih leh a tawmna atanga tlan chhuah a rual a. An tlangval te pawhin an zui rang hle. Chulai ruam thuk laiah chuan an insat ta siah siah mai a. Na tuar ṭe rawng rawng thawm leh thir leh thir inkhak ri bawl bawl te. Mahni hming leh khaw hming chal lauh lauh te chu thawm hriat tur awm chhun a ni ta. Pawrthanga pawh, Kha rawh, keimah hmawng kawn sak u. Ka hma a chhuak chhuak lu thlawh, tiin a kawl hnam chu a vai chhuak zawk zawk mai a. A talna rem rem hle. Keihranga pawh Pawrthanga sir deuha a kawl hnam vai zawk zawk chungin a sawt kual zung zung a. A hma a ding zo reng an awm lo. Lungkeh buan chak lian zet mai leh Laitlawra chu an inthlur bing chat mai a. An pumrua a lian dun bawk a, hmuhnawm tham tak tur hi an ni. Lungkeh buan chak chuan a feihrawl em em mai chu Laitlawra awm zawnah a han vai kual puat a. Laitlawra pawh rang taka lo tawlh hnungin a fei chu hma lamah a han hawlh chhuak ve zawk a. Lungkeh buan chak chu a ṭe nghal that mai. Laitlawra chuan rang lutuka a fei chu pawt letin a vai kual zui leh pawp a. Lungkeh buan chak chu a lo eu ve zawk mai. Laitlawra fei chu a hmai thawi thuakin a thaw fua a. Rang zeta din mar leh pah chuan a fei chu mar zet hian a hawlh chhuak ve zawk bawk. Laitlawra chuan a fei a lo dang tleuin a hnaih chilh thut a. Lungkeh buan chak dulah chuan a tlawh nghek mai a, a thal chiang hawr hawr hle. Laitlawra chuan, Tho rawh. Tawng pawng lan siam hi hman thiam loh phei chuan ho deuh asin. Ti leh a fei vai kual thua ka han rual a. Leithum tlangval pakhat chu a ṭe ṭhawt a, a thal zui tawp. Lungkeh buan chak rawn tho chhuak mek chu Pawrthanga chuan a hnungah a lo nam nghek mai a. Laitlawra lamah chuan a tlan zawk a, a ṭe nghal rawih mai a ni. Laitlawra chuan lungkeh buan chak rawn tlan phei nawk nawk kha a fei lian zet chuan a lo thil hrawih mai hi a lo ni a. Lungkeh buan chak pawh Laitlawra'n a fei a pawh dawh zawk rual chuan hma lamah a bawk thlawr a, a tal zui uih uih mai a ni. Leithum leh an ṭan rualpui te chu tlu hnem viau tawh mah se, an tam hneh hrima ding thei an la ṭhahnem viau tho mai. Inbeihna pawh vanglai mek niin a lang. Mawngkawn val rual te rawl thar an nih lai atanga hrual hrat tawh an ni bawk a, an che thei hlawm viau mai. Hrangliana leh Khumpawra pawh kum bi tam ve deuh tawh mah se, Khualthang pasal tha nge nge zawng an tawk hir deuh a niang. An hmaah ding zo reng an awm lo. An hnah nem sam hmiah hmiah hi a ni ber awm e. Keihranga leh Sangvunga te pawh hmelma bitna lai apiang chu an vai darh thawt thawt zel mai a. Pasaltha Saithanga te, Pasaltha Thangphunga te pawh an awm mai mai bik lo. Inthlawp tlat chunga hmelma an han bawh dun rawp rawp mai zawng. Hmuhnawm thlir a thlirtu tan chuan hmuhnawm tak tur hi a nih rualin rapthlak lama pawl mah zawk awm e. Chulai ruam thuk lai chu mitthi ruam ti mai tur hian an tlu kaw kalh nel nul tawh mai a, hnuk la thlah chiah lo. Insaseng tuma lo vak tawk tawk pawh chhiar tham zet an awm a ni. An inbei rei tulh tulh a, ralhrat zawk na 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 chu an chan a tha hret hret a. Muam dahnih a ral leh meuh chuan leithum leh a tanrualpui te chu an tawlh lo thei ta lo. Chutiang tawlh mek lai chu Laitlawra leh Pawrhthanga'n au tuar tuar pahin an han bawh leh rawp rawp mai chu midangin an rawn pui nghal bawk nen an kit thlu zung zung hi a ni ber mai a. Pawrthanga nuam ti lah chu a kuk leh ruih thin a, chu chuan Laitlawra chu a fuih phur thin ni maw? Pawrthanga kuk ruala a feihrawl zet vai kual fur fur chunga a han bawh thin chu hmelma hoin an dawl meuh lo. An thal phawk phawk zel chutiang chuan an hnung lamah phaipui pasal tha Kharkeva leh tlangval 20 vel hian thawm an rawn nei ve leh ta tlat. Chu chuan rilru tlan chhe tan mek leithum leh a tan rualpui te tha a ti chak thar leh ta tlat. Thawm chhuah hulh hulh chungin an rawn nawr let ve leh ta. An insat leh ta siah siah mai. Keihranga pawh hmelma te hnung lam atanga rawn fuih lauh lauh tu chu hmachhawn ngei tumin a hma a mite chu vai thu hnawk hnawkin hma a sawn hret hret zel a. Chu pasal tha lah chuan hnung lamah tan a khawh tlat mai si. A lama chem rawn thlawk zawk chu lo dang perin a hreite chu vai kual ve nghal puat a. Fu a nei tih hriat tak hian ri chawk chu ṭe ṭhat thawmin a zui ve zat bawk. Sir lamah per leh dawrin Sangvunga sir lama chem lek mek chu a vai thu hnawk a. Hma lamah a zuan chhuah leh nghal zawk pahin a kawl hnam chu a vai puat a. Hmelma tlangval chu lu hek huamin a sat a. Thu hniam leh zawkin a kawl hnam chu hma lamah kawh zetin a hawlh chhuak pawp a. Hmelma tlangval dulah tlum thawiin a pawt phawi leh zawk a. Hma lam a pan leh nghal. Pawrthanga pawh a awm leh a malah hliam nei ve tawh mah se, hria awm pawhin a awm lo. Kuk ruih ruih chungin a kawl hnam chu a vai chhuak zawk zawk reng a, a vai pawh vai thlu hnem tawh viau reng a ni. Hmelma tlangval a vai thlu zo chiah. A hawi chhuak chuan lai tlawrh a, a hnung lam atanga sah tuma hmelma tlangval in chem a lek chiah chu hmuhin a kawl hnam chu a vawm chhuak zawk a. Chupa hnung zangah chuan lut thawiin hma lamah a tlang pawlh mai. Chak zeta tlan pah chuan hmelma ho tluksan chem pakhat chu chharin a kawl hnama vawm pa chu a hnaih thuai a, a kawl hnam chu pawt dawk zawkin a khing hnih a chem huma a han tal tak tak mai chu pui tak a ni. A suat hian a suat a ni ber awm e. Keihranga pawh pasal tha rawn thleng thar Kharkeva lamah chuan a tawlh hnai zel a. A hma mi a vai thal tawp rual a sir lama a person tur chu a nak a rawn thip ve ta zak mai. Rang taka inherin a kawl hnam chu a vai kual nghal puat a. A nak a rawn sat tu chu thlep hnawkin a tlu khur zui dat dat mai. A rawn hawi chhuak leh chuan a hma lawkah a mi duh ngei chu a lo awm tawh tih a hmu thuai a. Pasal tha Kharkeva chuan lo melh ngurin thawk leh khatah a chem sang taka lekin a rawn zuang nghal thut a. Keihranga pawh dawk chhuak ve nghal zawk bawk. Kharkeva zuang lai dul kau hawk khawpa a hreite a lo vai chhuah hman si avangin leia tum rual chuan ṭhingṭhi hnawkin a dul chu dawm a. Mak tih hmel taka rawn hawi chhuakin muangchang hian a rawn tho chhuak a. Keihranga lam pana pen thum vel penin a ṭhingṭhi leh hnawk a. Keihranga melh run chung chuan, Pasal tha, tungei hming? Tham chhal hian a rawn ti a. Keihranga chuan, Pial ral ai la zawt zawk dawn nia. Tih leh a kawl hnam vai chhuah zawk chu a rual a. Pasal tha khar ke valu chu a per nghal nawlh mai a ni. Keihranga rawn hawi chhuah leh meuh chuan hmelma ho chuan tlawm thu lo au chhuah puiin an hriam an paih a. Mawngkawn pasal tha te hmaah kut khumin an lo ding far tawh. Mi tlawm hnu khawih zui zel chu an tum bik lo tih hriat tak hian Mawngkawn mihrang te pawhin an hriam an lek hniam a. Nun hluta inpe mi samnga rual vel chu an phuar zui mial mial mai a ni. Hrangliana chuan, Khaih le, thi leh hliam te han inchian zung zung rawh u le, a han ti a. An inchian hnu chuan mi 30 nun chan an lo innei ve a. Hliampui tuar zawn ngai erawh an awm lo thung. Valupa Thangbila chuan, Aw le, kan unaute ruang hian khua a thleng ngei tur a ni. A zawnna tur han siam ula, in ral thah lu pawh kha la vek rawh u. A han ti a, tlangvalte pawhin chauh sawi lovin an che nghal sang sang a. An inpeih meuh chuan lenglen ar a khuang tawh hial awm e. Pasaltha khuang ruma te pawh kham phei khaw chhung dai lutin khua la thim lo bawk nen. A lo hmu piang te chu hlauhin inchhungah an tlan lut nghal chawn chawn hlawm a. Anni ho lah an hmel a nel awm loh nasa mai si. Lal in lam panin an kal ngheuh ngheuh mai a. Lalmual an thleng chiah tia pasal tha tih hriat tak hian kha tute ngei ni? Tah khan ding vek rawh u, a rawn ti bung nghat a. Pasal tha khuang ruma chuan thi duh lo chuan kan kawng lo dal suh. Ti ram hmakin a pen chak zual sauh a. An thawm hria kham phei tlangval te pawh hriam nen an rawn tlan chhuak ve bawk. Kar lovah tlangval 30 vel chu an lal tualah hriam humin an pasal tha lian hnuna kiangah inring takin an ding ve thap mai. Pasal tha khuang ruma chuan, In kiang dawn nge kan inbei dawn? a han ti bul hmak a. Pasal tha lian hnuna chuan, Tute nge in nia? Khatia thinrim sa to a khua in rawn dai luh mai le. Kham phei khua nih hi in hre na nge? A lo ti chang ve rat mai a. Pasal tha khuang ruma chuan, Thu tam sawi a ngai lo. Mawngkawn mihrang te kal lai chawlh tir tum chu thihna a ni. Tiin a pan hnai zel a. An thu hriat chuan a bar a khaih tlang deuh a niang. Khamphei val te pawh an meng deuh kawk mai. Pasalṭha Lianhnuna chuan, Tute pawh ni ula, engti tura kan khua rawn dai lut ngawt nge in nih ka hriat hma chu ka kiang hauh lovang. A lo ti ve tlat mai si a. Pasalṭha Khuangruma chuan, A nia hnu, ti leh bawh a rual ta mai. Chu veleh Hmawngkawn mihuai rual te chuan an pasalṭha thlawpin an rawn bawh ve nghal hmiah mai a. Khamphei lal tual chu kar lovah inbeihna mual a chang zo ta. Thinrimna nen a rawn thawk chhuak san ni bawk a, Khamphei tlangval 30 vel lek te chu rei tak an din theih hmel tlat lo. Insat ṭe tuar tuarin an thal tawp tawp mai a. An let a tam ral beih thiam bawk si chu Khamphei val te tan dan thei an ni tlat lo. Rei pawn inbeih hmain an tlu zo chu a ni deuh der mai. Pasalṭha Khuangruma leh Pasalṭha Lianhnuna erawh an lo la insat tawn sawk sawk a, chak zawk tur pawh hriat thiam har tak an ni. Pasalṭha Lianhnuna chuan a chem vai chhuah zawk pah chuan a persawn nghal a, mahse tum angin thil a kal ta tlat lo. A chem vai chhuah bum a lo thu hniam Pasalṭha Khuangruma chuan a persawnna lamah a chem a lo vai chhuah hman si avangin A malpui chu a ruh thleng rawtin a lo sah sak nghek mai a. Pasalṭha lian hnuna pawh ṭe ṭhatin a bai nghal saih saih a. Tlawm erawh a la tum hauh lo. A malpui kak duai aṭanga thi chhuak puat puat chu melh zavin rang zet hian a chem vai puat chunga rawn bawh thutin a tum pawh fuh teuh hle. Pasalṭha khuang ruma chu lo tawlh hnung hman lo se chu a hrawk a kau hawk ngei ang. Rang takin hma lamah pen khat penin thut hniam thut leh a chem vai chhuah zawk chu a han rual a. Pasalṭha lian hnuna a chem vai thlawn insiam rem leh tur chu a dul a chem hriam takin a rawn ah duai takah chuan a chem thlauhin a dul atanga a kaw chhung tawlh chhuak tur chu a kut a dawmin meng kawk chung hian a ṭhingṭhi hnawk a, a kun ta ngai mai. Pasalṭha khuang ruma chem chu a phe leh zawk a. Khamphei pasalṭha lian hnuna chu anmahni khawtualah ngei lu bungin a let ta ngut mai a ni. Pasalṭha lian hnuna tlu fel chiah tihah silai rawn puak thuaiin pasalṭha khuang ruma chu a vir nghal nawk mai. Silai puahna lam an han en chu Lal inlei ka puia Khamphei pasalṭha Bawngtawia Silai hmawr la khu vang vang chunga lo ding an han hmu chu Mawngkawn val rual te thinrim so bulh chu Lal in lam panin an dawk chhuak huk a, Leikapuia kaiin Pasaltha Bawngtawia chu an bawh rawn ta. Pasaltha tan meuh pawh thih hlau hauh lova mi sawm rual zetin an bawh rawn takah chuan a duh angin a che thei tlat lo. Mumal a chet la hman lek lova an bawh rawn takah chuan kar lova hriam humna tur ban pawh a nei ta lo. A ban lehlam lehlam chhum chung chuan Lal in leikapuiah chuan a ding sai ngat ngat mai a. Tlangval pakhat hian a la na lo a nih kha tih leh a khup hnuai deuha chhawk zawk a han rual mai chu pasal tha meuh pawh aw rawl chhuin a ṭe rawng rawng tawh mai a ni. Val upa Lianchhunga chuan khai Pasal thahna tuarin an dah reng ngai lo. A rawn ti takah chuan tlangval pakhat chuan a lu chu a tan sak ta a. Val upa lian chhunga chu lal inchhungah pen lutin lal ral ruma chem nena lo ding ve tau a hmuh chuan, Khai, ka lah khawkhat pasal tha huaisen ang mai ni che chuan ka hmaah hriam chawi i tum tihna em ni? Hul hak hian a han ti a. Lal ral ruma chuan, Min rawn hnaih hlek suh, a lo ti ve khar khar thung a. Val upa lian chhunga chuan, I ngam a ni lei hriam kha hman han tum chhin la ti nia. Kan mite thisen maw chu i phurh ngei a ngai a ni. Tiin a pan hnai a. Ral ruma chuan a chem chu a rawn vai ve puat a. Val upa lian chhunga chuan na zet a lo sah let sakin ral ruma chem hum lai chu a per nghal nawlh mai. Val upa lian chhunga chuan, A chho buai duh hauh suh. I khua hi a ding chhuak leh ngai tawh lovang. Fin kherek chhuahin chona thu in rawn chhak chhuak hmasa a, dik lo takin chet in thawh zui leh nghal a. Ruahmanna ten awm siamtu chu nang ngei hi ni. Chuvangin kan khawtual thlengin ka hnu khaw ngei ang che. A han ti chu Lalral Ruma meng kawk mai. Lalral Ruma chuan, Lal ka nih hi. Chutin min ti ngawt thei lovang, a han ti ngawt a. Valu pa lian chhunga chuan, Kan hria ang chu. A lo ti bul hmuk a. Lalral Ruma chu hnaihin a phuar zui nghal mawlh mawlh a. A nupuiin ngaidam tura a lo ngen lawm lawmna pawh chu ngaihsak lovin pawnah a hnuk chhuak nghal a. Tuala a naute ho hnenah chuan, Bawlpu hruaiin kan pasal tha kha dai lamah zawn ula, in hi hal vek rawh u. Tiin Lalral Ruma nawr dawt dawt chung chuan Laltual lam chu a pan ta hmiah mai a ni. Hetianga Thuanghniah Hmawngkawn pasaltha leh Valrual ten hnehna an chan mek lai hian Trekkawn pasaltha leh tlangval zarual zet te chu Hmawngkawn khawdaiah khuan luhchhuah dan tur an lo sawi ve mek thung a. Pasaltha Aithura chuan zanlai velah khua kan lut anga tlangval sawmngain Valupa leh pasaltha Tuaruma hovin Zawlbuk an bitum ang. Kei leh tlangval 20 ten lal in kan luh khung thung ang. A la bang zawng te chuan pawn a rawn tlan chhuak. Ral kai chin tawh dek chu lo thah hmiah hmiah tur a ni ang. A han ti charh charh a. A thusawi an ngaithla uluk hlawm bawk a, an lo bu nghat nghat mai. Thawm chhuah palh an hlau avangin thui tak an tawlh let leh hnu chuan an chawfun ah te chu zanriah atan an bar ta hawng hawng hlawm a. Engen chungah thleng dawn a, an ruahman ang hian chet an thawh thei angem tih erawh tuman an hre lo. Lalthangliana pawh eng emaw ngaihthat lohna hian a mawlh tlat avangin khaw nghaka an dah pasaltha Manreka leh pasaltha Ralhnawla te chu kovin Valupa Zakhupa leh Dengkhuma a ko bawk a. Lalthangliana chuan, Hei, kan pasaltha leh tlangval tam zawk ral beiin an chhuak mek a nia. Hetih lai tak hi kan fimkhur zual tul hun lai a ni. Ka chhungrilah hian eng emaw thil tha lo thleng thut tur ang hian min kam run mai a. Fimkhur thilah hetiang hian ruahmanna ka siam a, lo bawhzui ula a thain ka ring. Tiin a vai bel chu a han fawp kawk a, an lo ngaithla uluk kher mai. Zanin chu Zawlbukah tumah inriak tur a ni lo. Zawlbuk leh a vel hmuh chian theihna hriam nen awm hmun inrem mai dawn nia. Tlangval panga vel kawtchhuah hmu pha rengin awm bawk se la. A bak chu a tla chawpin chet lak dan a awm mai ang, a han ti a. Chutianga'n lal berin kam a che takah chuan a vanglai pawh Lusei pasal tha khauh bera an sawi thin thu chu rinhlelhna nei hauh lovin an pawm hmiah mai a ni. Valupa Dengkhuma chuan, Lalpa, chutiang a nih chuan lal in pawh hi ven deuh a va ngaih hmel ve, a lo ti bava. Lalthangliana chuan, Ka lam chu nangnin ruahmanna lo siam mai tawh u. Eng pawh thleng thei a nih avangin fimkhur hmasak hi a tha e, tih thu ah ka han ti mai a nia. Engmah thleng lo thei bawk a. A thleng lo a nih pawhin chawi belh tur a awm chuang lo bawk a. Fimkhur kan chhuah hmasa phawt a niang chu. A han ti leh charh charh a. Lalin a sawi tur a sawi zawh chuan Pasaltha leh Val upa te pawh chuan Lal in chu an chhuahsan ve leh ta a. Hetih lai hian Keihranga te pawh milu tam tak nen khawlam an rawn pan ve mek a. An hmelma te ralthuam an man a tam tham bawk a. Ruang 30 zet nen chuan a bawr pawh an bawr viau mai. Chutia hlim taka khawlam pana an kal sauh sauh lai chuan Keihranga thinphu chu rawn rang zaih zaihin ngaihthat lohna eng emaw tak hian a chhungrilah a nawr ta ut ut mai. Mak pawh ti hle nghe nghe a ni. Sapuia hnai em niang? Nge nia ral ho zingah khan lo relru chhuak an awm anga min lo lam bun an tum zawk niang tih te chu a ngaihtuah kual nasa mai a. Rinhlelh tur a dap kual chiam pawhin chutiang tur engmah awmin a hre bawk si lo. Ngawi reng hian a lo kal leh hmawk hmawk thin a, Pawrthanga chuan, Hrangkawk, Tu thlen khalh hlauin nge khati taka i pen chak tak mai le? A rawn tih chuan ding chawtin, Khai, ka ngaihtuahna ka lo kawm nasa deuh a ni maw? Tiin za lo zet hian a han nui sak a. Sangvunga chuan, I hmel a dik tlat lo. Hliamna te hi lo nei a ni lo maw? A rawn ti ve thuai a. Keihranga chuan, Nei lo ve. Eng emaw ka lo ngaihtuah kual vel mai mai a ni. A han ti ve tak na. A thiante chuan a hmelah hai mawlh hlawm hek lo. Pawrthanga chuan, Ngawi teh, nang hi deng ziki i ngai a ni chiang mai. I lo chet um tut pui pek tawh ni lo maw? Tiin a nui huk huk a, Keihranga chuan, Pawrhsak u, sawi lo lo hi sawi fo teh suh. A lo ti hluk a. Keihranga chu hmanhmawh ru viau mah se, a thiante rual chuan a kal ve chhat chhat zel a. Zanlai ar pawh a khuang tep tawh ang tih velah chuan kawr kam remchangah chawlin vaibel zuk te an han siam a. Keihranga chu a hmanhmawh ru tawh hle. A chhungril a nawr et et tu awm avang chuan a thut pawh a thu hle hle thei lo. A che sek mai a, a awm dan dik lo chu an pasal tha ho chuan mak ti takin an melh zauh zauh hlawm a. Nakin deuhah chuan Hrangliana chuan, Taia, i nuam chiah lo nge? I awm dan a va dik lo ve. A ti ta phawng mai a. Kei Hranga chuan, Nuam lo hran lo ve. Ka thakham kan palzal vel mai mai a nih hi, a lo ti mai a. An awi chiah lo tih chu kei Hranga ngei pawhin a hre chiang hle. Zanlai ar khuan hnu deuh chuan trek kawn val rual te pawhin Hmawngkawn khua an hnaih tan ta. Pasal tha Aithura chuan a naute chu thawmna chhuah lo tura tiin amah chuan hma hruai a, kawt chhuah pawh an hmu phak der tawh. Uluk taka a mit a len kual hnuah kawt chhuah pan chuan an che chhuak leh nghal a. Kawt chhuahah chuan an han ding leh hlek a, fimkhur takin pasal tha tua ruma hovin tlangval sawmnga vel chu khawchhung lam panin an inzui lut ta thliah thliah a. An hnungah pasal tha Aithura te pawhin an zui ve nghal bawk. Khawchhung dai lutin chhuah lam zawlbuk chu an pan a, thawm an han ngaithla vang vang a. Muhil thawm hriat tur a awm lo avangin pasal tha tua ruma chu a ngaih a tha chiah lo va niang. Thawm dim takin a pan hnai a, bawhbel pawhin a han dak lut da da a, eng thawm mah a hre tlat lo. Ngaihṭha chiah lo chung chuan zawlbuk chhungah chuan lutin thim hnuaiah chuan awm an awm leh awm loh fiah a tum a ni. Tun ang hunah muhil thawri tak ngial pawh hriat tur a awm lo chu pasal ṭha tan ngaihṭhatna chi ni hek lo. Thim zinga han dap kual chiam hnu chuan zawlbuk chhungah chuan awm an awm lo tih a hrethiam ta a, zawlbuk bawhbel a bawh chhuak leh chiah chu Thalfang rawn thlawk nghal zawk zawkin Zawlbuk tuala trek kawn tlangval te chu an tre thawt thawt a, an thal ta tawp tawp mai. Pasal tha tua Ruma chu Zawlbuk chhungah zuang lut leh nghalin Bawhbelah chuan a silai chhuangin pawn lam hawi chuan a han hmet puak zui dawp a. Fuero nei lem lo. Silai puak thawm a lo rik takah chuan Pasal tha Aithura leh a naute pawh chuan Lal in luh chilh turin an che chhuak nghal a. Kaiṭhen an rap chiah tihah thal fang rawn dawk zawk zawkin pasal tha Aithura darah chuan a inthiat thaih mai a, a ṭe chhuak deuh kher mai. Thal fang dang rawn dawk leh zawk zawkin a naute chu ṭe thawt thawtin an thal nghal phawk phawk mai. Silai han hmet puak ve mah se, ṭan hmun lo rem ṭha sa chu thim zingah leh nghal kah fuh an nei thei tlat lo. An awmna hriat thei turin tuman silai an hmet puak ve bawk si lo. Thla eng hnuaiah ngawt chuan thal fang rawn kalna hriat a har aniang. An silai chu an rin kah pawp pawp ringawt mai a ni. Khuan hlat lutuk lo bawk a, zanriah silai puak thawm chu Keihranga te ho pawn an hre ching hle. Keihranga chuan, Chu le, khawchhungah ral an lut e. Tih tuar pahin a dawk chhuak nghal zawk mai a. Midangte pawhin silai puak thawm kha khaw lam ngei a nih an chiang bawk a. An thiante ruang an zawn chu tlansanin Keihranga chu an zui rang kher mai. Keihranga duh tawka han lim tak tak mai chu chak tak hi a ni ringawt. Pawrhthanga meuh pawhin a um pha lo lam chu ni. Hrangliana chuan a tlan ngawt chuan an tlan thleng zovin a ring lo va. Thleng zo pawh ni teh reng se ral nawr zui leh turin tha an nei tawh dawn lo tih a hre chiang bawk a. Thui tak an tlan hnu chuan tlangval ho chu a han chawlhpui leh te te phawt a. Anmahni hnuk muang thei, an ral luh ah leh ral lak thil te chu nakin a lak leh mai thei tura dah tir vekin an hahzualpui a reh hnu chuan an tlan zui leh pur pur a. An mi man te pawn ngaihsak thei tawh lo. Chutiang chuan a khat tawk a chawlhpui zeuh zeuh chung chuan khua chu an hnaih ve zel a. Khuan hmasa khuan dawn hnaihah chuan khua pawh an hnaih tawh hle. Kei hrangah erawh khua vang lasi te tui thuh ruk in tawh a ni bawk a. Ha reng a hre lo. Chak takin a tlan puat puat mai a. A hnungah Pawrthanga leh Sangvunga pawh an rawn tlan chak ve kher mai. An thianpa erawh an pha lo deuh ni chuan a lang. Mawngkawn khaw chhungah thung chuan Trekkawn pasaltha te leh Hmawngkawn khaw hmun nghaka an dah mi hrang rual te chu an insat siah siah mai a. Lalthangliana pawh a kum bih tam ve tawh viau mahse A lal inchhung rawn dai luh tum te chu a lo vai thal ve tawp tawp zel mai a. Zampawra pawh a hriam nen Lalthangliana kiangah ṭan hmun rem ve in Lalin Luka rawn kai chhoh tum hmelma ho chu a lo vai ṭe ve ṭhat ṭhat bawk a. Ṭek kawn lam te chu an inrin loh lai hup tum an nih vei nen an rin lo lutuk a bara khai let an nih tak avangin an che a fuh lo zawk tlat. Pasalṭha tua Ruma lah chu Zawlbuk chhungah dan beh tlat a ni bawk si. A chhuah hun chang an awm reng tih hriat tak hian a lawr deuh apiangin thalfang a rawn thlawk nghal fur fur zel mai a. Tih theih nei lovin Zawlbuk chhungah a tang reng ringawt mai a ni. Trek kawn val rual te hi anmahni kaihruaitute che hlei thei lova siam ni mah se, an huaisen viau mai a, theihtawpin ṭan an khawh ve tlat mai a ni. Pasalṭha Aithura pawh a dar a thal fang lut avang chuan a duh angin chet a la thei tlat lo. Chuti chung chuan pasalṭha sehhel tak a ni tih erawh a lang chiang viau thung. Amah rawn hnaih apiang chu a chem vai fur fur chungin a lo hmachhawn zel a, hnaihchilh ngam an awm mang tlat lo. Kei hranga pawh tlan chak bawk a, kawt chu a thleng thuak tawh. Khaw chhung lama inbei thawm chu a hre chiang tawh hle. Chak zual savin a duk hian a duk pur pur mai a, kar lovah khaw chhung a tlan lut ta. Kha le, keimah kei hranga ka lo thleng e. Kan awm loh lai chuin ka khuain lo luh chilh vei maw? A ngamfa chuan min lo dang rawh u. Ti lauh lauh chungin hmelma ho bukna lai chu a zuan chilh nghal rawh mai a. A kawl hnam leh hreite a han vai tawn zawk zawk mai zawng. Trek kawn val te an tlu ta phawk phawk mai. Mawng kawn val rual te chuan an pasal tha rawl an hriat chuan phur zual savin haw haw mup mup chunga an han bawh leh ta tak tak mai chu. Trek kawn lam tan dan ngaihna an awm lo a ni ber mai. An thal zawih zawih a. An ṭe chel chul tawh mai a ni. An val upa au lauh lai chu Keihranga chuan hnaih chilin a han vai puat a. Ṭekkawn val upa pawh a ṭe nghal ṭhat a. A nak kau hak chu a dawm zui vang vang mai a ni. Keihranga chuan, Tu khua phiangsen nge maw in nih chu le? Lo ngai tak rawh u. In lal chawpin in lu ka tan dawn khawp. Ti tuarin val upa lamah chuan a zuang zawk a. A kawl hnam chu a vai thla zui puat bawk. Val upa chu lo indang ve bawk mah se, leia tum ruala kei hranga kut leh lamin hreite a rawn vai chhuah leh zawk chu dang turin a tuanin a tlin tawh tlat lo. Hreite hriam tha ver vawr tak mai a dula a tlum thawih takah chuan uk thawtin a chem chu vai chhuak ve leh nghal mah se, vai fuh erawh a nei lem lo. Kei hranga'n a hreite a phih let hrawk rual a, a kawl hnam phe chhuak leh zawk chuan Valu palu chu a thlawh nawlh mai a. A taksa lam chu tlu thum dupin awmze nei lo hian a leng uih uih ringawt mai a ni. Trek kawn lam chu mi 40 vel bak ding thei an awm tawh lo. An pasal tha Aithura chu a kut lehlam a duh angin hmang thei lo mah se, a hman theih lam vai fur fur chung chuan a lo tawlh kual zung zung a. A hmaah hmawngkawn tlangval pawh an tlu ve nual tawh awm e. Pawrthanga leh Sangvunga pawh thaw huam huam chunga rawn tlan thlengin Pawrthanga chuan, Kha rawh, hmawngkawn sakuh, Sakua pawh a kuh ber chi ka rawn thleng e. Ngam fa leh ngam lo fa pawn min lo dan tum ang che u. Ti lung lung chungin trek kawn ho chu a rawn bawh ve ta. Sangvunga erawh ngawi ran chungin Pawrthanga thlawpin a chem vai leu zawk zawk chung hian trek kawn ho chu a rawn bawh ve hmiah hmiah mai a. Trek kawn valte tan khau taka lo din reng chu a har deuh a niang. Ṭe ṭhawt ṭhawtin an er ngawk ngawk zel mai a ni. Kei hrangan a ṭhiante rawl a hriat takah chuan Lalmual lama aw rawl chhuah tuar tuar ṭhin lam chu a pan nghal thuai a. Lalmual laia pasal ṭha ai thur a, tlangval pathumin hnaihchilh ngam chiah si lova an lo din hual chu hmuhin. Kha le, Mawngkawn sapui ka lo thleng e. Tih tuar pah an tlangval te chu tlan pelin Pasalṭha Aithura chu a bawh nghal hmiah mai a. Pasalṭha Aithura pawhin a chem chu a lo vai nghal puat a. Keihranga chuan lo sat let ve pawpin Pasalṭha Aithura chem chu a bung hmawk mai. A hreite chu a vai dawk zui leh zawk a. Pasalṭha tan meuh pawh a rang lu deuh a niang. A hrawkah tak Keihranga hreite chu a lut thai a. A han pawt leh hrawih mai zawng. A hrawk hrui zawng zawng a phih chat ta emaw tih tur hian a rawn pawrh chhuak tur mai a. Ṭhing ṭhi hnawkin Keihranga chuan an tlangval pakhat hnenah a lu hi tan rawh le a han ti sup a. Chu tlangval chuan mak tih hmel deuh taka Keihranga a melh deuh ha hnuah eng dang sawi lovin pasalṭha Aithura lu chu a sat per zui ta nawlh mai a ni. Trek kawn val te pawh mi 20 er awr bak ding thei an awm tawh lo. Chuti chung chuan tlawm thu au chhuah pui emaw, tlan chhiat emaw lam reng an tum lo. An chem chuan vai chhuak ve puat puat reng mai a. Chutih lai chuan Hmawngkawn mi hrang rual ral bei a chhuak te chuan khawchhung an rawn tlan thleng ve ta. Chutah zet zawng, Trek kawn val rual te tan tih thei a tlem ta hle. Tan ral rai emaw, nun hluta inpek emaw bak chu an tan kawng a awm tawh lo. Chutih lai chuan chhuah lam zawl buk vela silai puak dawp thawm avang chuan Keihranga chu a dawk chhuak leh nghal zawk a. Chhuah lam zawl buk a thleng tep tihah chuan an tlangval pakhat thal kuaia zawl buk lam lo melh ran chu hmuin thil awmzia a han zawt chiang a. Chu tlangval chuan Zawlbuk chhungah khuan an pasal tha ni awm tak a tawm tlat mai alawm le? A lo ti sap a. Keihranga nuih chu a za deuh tlat leh nghal. A ni lah taka. Mahni khawrun te zawlbuk a dan kawl awk renga awm chu thil thleng khat tak a ni tlat a ni. Keihranga chuan, I rawn chhuak dawn nge kan hal hman dawn che? A han ti lauh lauh a. A sawi zawh rual chuan silai rawn puak dawpin A bul thingkhawn chu a rawn deng khem nghal sawk mai. Aw le, a tha e. Eng chen ngei tawm theih kan en ang chu. Tiin Zawlbuk chu sir lamah helin Zawlbuk chhung a ṭan khawh chu tu pawh ni se phih chhuah ngei tumin Zawlbuk chu a hnaih nghal hriau hriau mai a. Zawlbuk hnuaiah chuan tawlh lutin Fimkhur tak hian Zawlbuk chhuat chu kar kavin a han melh kual zung zung a. Bawhbel hnaih taka mi pakhat lo thu ran chu a hmu ta. A awmna zawn chu chhinchhiahin Zawlbuk hnuai atang chuan chu lam chu a hnaih nghal a. A awmna zawn nia a hriat a thlen chuan a kawl hnam chu chho zawng a lekin a han vit chho hrawih mai a. Ṭe thawt thawmin a rawn zui rang kher mai. Keihranga chu rang taka tawlhsawn nghalin Zawlbuk tual lamah chuan a chhuak thuai a. Zawlbuk bawhbel chu hnaihin rang lutukin a bawh liam nghal puat a. Zawlbuk chhuatah chuan vawi khat lum leh tawpin thut chhuah pahin a chem chu a rin vai zui puat a, safu erawh a nei lem lo. Bawhbel hnaih takah tu emaw lo tlu sawp reng chu hmuhin a han hnaih thuai a. A rin loh lutukin chu pa chuan a silai rawn lek chhuak thutin a hmet puak zui dawp mai. Keihranga chu lo persawn dawr mah se, a nak chu vunpui chat thawtin ngenmu chuan a thawi hman tho. A rawn hawi chhuak leh mitmeng chu hmutu awm ngat se chu hmulthi ti ding sung sung thei hial tur khawpin a rap awm a ni. Muangchangin chu pa chu a hnaih phei a. Chem a vai phak lo deuh chinah chuan a ding a. Chu pa melh ngar chung chuan, Tu khua leh tui nge nih? a han ti a. Chhanna erawh dawng lo. Kei hranga'n a han hnaih leh deuh chu, chu pa chuan a chemin a lo vai thut mai a. Mahse pawi erawh a khawih lem lo. Kei hranga chuan a kawl hnam a lo dang perin a hreite chu vai dawp nghal zawk a. Chu pa bekah chuan a chek bur ta chat mai. A han kar leh sak mai zawng. Chu pa tan chuan dam zui zel chu a beisei awm ta lo. A leng awr awr ringawt mai a ni. Mawngkawn mihrang rual ten an rawn chim tak hukah chuan trek kawn tlangval te tan pawh ṭan khawh reng theih ni tawh hek lo. Mi panga vel chu nun hlutin an inpe a, a dang zawng chu huaisen takin an tlu fai ta vek a ni. Nunhluta inpe pakhat chu Pawrthanga chuan hrawm nawkin, Engah kan awm lo lai chu a sakuh kual a inrawn tum mai ni. Mawngkawn sapui leh sakuh tawmna puk hi a hman hman laih dar chi a ni hleinem. Tiin a han beng chawrh mai chu a bengna khat bawk a niang. A thal chiang hawr hawr hle. Hrangliana chuan, Khaile, Nunhluta inpe te kha rawn hruai ula, Lalin lam i pan phawt ang aw, a han ti a. Lalmual lam pan chuan an ri phei nghal hulh hulh mai. Hnehna thua hnih an chang ta bawk a, an thawm pawh na helh helh hle. Laltual an thlen chuan leilung pawh a lang tan det det tawh. Lalin lei ka sangah chuan Lalthangliana leh Zampawra chu chem hum chungin an lo ding dun ran mai a. An chem a thisen kai atang chuan an hum mai mai lo tih pawh a chiang viau bawk. Lalthangliana chuan a pasal tha leh tlangval te chu melhin, Ka pasal tha leh ka tlangval huaisen tak tak teh u. Vawiinah hian in huaisenna avangin he avang khawtlu chhe mai tur chu dan chahin a awm leh ta. Khua nun a beng lo chhung awng sela, Mawngkawn khua hi tawngpawng zuam mai mai chi kan ni lo. A ngam chuan min nek rawh se. Min nektu apiang chu an khaw thlengin kan luhchilh zel ang, a han ti a. Tlangval hote an lo au hluah hluah mai a. A kut han phar lehin tlangval ho chu ngawi rawh u tih pawh ngai lovin an ngawi nghal thap a. Engvanga heng ral ho hian min luhchilh ngawt nge tih chu hre lo mai ila. An ring an rawn rawlh tawh a, an khua pawh kan dai lut ngei tur a ni. Mawngkawn khua hian rawn er let leh tur kan zuah ngai lo. A han ti zawm leh chu tlangval ho an thum leh nghal hluah hluah mai. Mipui pawh an rawn pungkhawm tam tawh bawk a, an thawm chu na hem hem tak a ni. Lalthangliana chuan, Tuna kan thil tawn hian Lusei khawtin a fan chhuah hun chuan Mawngkawn khaw ropuina belhchhahtu a la ni dawn a ni. A rualin kil thum atanga beih kan tawh hnuah pawh a ding chang zawk chu tu nge tih sawi ngai lovin kan chiang viau hlawm awm e. Khawli tang rual kan hmeh mih laiin khaw dang kan nawr bawk a, chutih laiin khaw dangin min luh chhuah an tum leh a. Heng zawng zawnga hnehna kan chan theih chhan hi nangni, ka pasal tha te leh ka tlangval te huaisen vang liau liau a ni. Chuvangin Lusei hnam awm tawh a chinah ral lu lamna ropui ber kan nei dawn a ni, a han ti leh chu. Leilung nghawr dur dur khawp hial a mawiin mipuite chu an au dur dur mai a. An thawm ngawt pawh chu khaw tam tak tan khurna tham a tling hial awm e. Lalthangliana'n thu a sawi zawh hnu chuan Zampawra chu rawn tawng ve in, Rammua chhuak te pawh luhdan mumalin khaw chhung in rawn dai lut thei ta lo chu nia. Chuvangin heng zawng zawng a mawhphurtu ral ho vaihlo fun kha hlehsak vek tur a ni. Salama an lu bulah kan khai tlar ve tur a ni, a rawn ti ve ta. Tlangval ho chuan nui nghal dur dur a. Lalthangliana chuan nui suk suk chung hian, A sawi ang khan ti ngei ang che u, a rawn ti ve hmak bawk. Chhunzawm zel tur.